Good morning ni 12 ni nga ni a ni a vawiin atangin drama kan zir tan ang lem chan chuan drama kan luh hma hian naktuk a assignment submit dan tur kha kim chang deuh hlekin kan sawi ang a a submit theih hun chhung kha dar riat atanga dar 12 inkarah submit vek tur a ni dar riat atanga dar 12 inkarah submit vek tur. In duh hun huna in submit ringawt khan hei vawiinah 11 in an submit a eh a timing a khatia hun bi kan siam loh chuan a inpawlh nuai a chu bakah a check kha buai thlak thin a dar riat atanga dar 12 inkarah submit vek tur a ni aw dar riat leh dar 12 inkar a nih chu chuan eh assignment hi chi hnih a awm a pakhat chu kar tina in submit tawh tur a ni khatiang a ziah chi kha chu chu notebook ah in ziak ang in notebook chuta in note ah chuan kha mark khat leh mark hnih pu chi te mark li leh mark ruk pu chi te kha khatiang kha in ziak ta a ni tah chuan exercise pu pangai in hmang anga a size ah register size emaw A4 paper ni lovin exercise book tho si A4 size a awm hi khatiang chi kha in hmang thei bawk ang mahni remchan ang ang kha hman loh tur a ni a chhan chu chhan mumal tak a nei vek a nia in duh duh in hman ringawt khan lawng an sar bikah essay type bikah khan mark li chu phek khat bawr vel zia tur a ni kan tia mark ruk pu chu phek li vel zia tur a ni kan ti bawk a in duh duh size in hman khan khami phek a kha a in mil thei lo ta nih chu thatiam em chuwang chuan khami a size kan sawi a kha ngaih pawimawh tur chumi chu kar tin in submit tawnga Friday a in submit thin anga eh exercise book ah ziah tur a ni chumi ni lo assignment dang kha awm leh ta a ni chu chu board lamina ti tura an rawn tih kha ani ta week wise assignment kan tih kha a hma pawn in tih chhoh char char tawh kha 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 kan ti chho leh bawk anga khami kha chu kar tin submit a ngai dawn lova nakinah remchangah eh school te kan luh theih hunah pawh ni daih mai thei tah chuan submit tur kan ti anga in rawn submit dawn a ni chu chuanin board exam hunah mark a pu tam zual dawn a ni kum dangah phei chuan ni kumah te phei chuan chumi assignment week wise plan zawk chuan mark 20 tawp kha pu a tun kumah hi chuan an rawn ti danglam dawnin a lang a engpawh ni se kha khan mark a pu teuh dawn a ni chu chu register ah ni lovin A4 size ah paper pangai a inziak nga nakinah eh eng nge ni file in a kawm te pawh siam thlap tur kan ti anga fel fai takin khatiang khan in rawn submit dawn a ni assignment chi hnih a awm a tuna kar tin a submit tur chi hi chu paper ah ni lovin exercise book ah nangmahni note in siam a kha rawn submit tur a ni chiang em naktuka in submit tur a pawh hi week wise assignment ni lo khan nangmah nina note in in siam keimahna a ka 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 siam ka tih tir cheu kha maw MBSC MBSC na a siam ni lovin keimah keimah nina kan siam note in in siam zawk a kha mark khat leh mark hnih pu chi leh mark li leh mark ruk pu chi khami note in in siam a kha ani ta ani tichuan naktuka in submit tura chu chapter pakhat chauh ani dawn a i thin a rim elo tih chauh kha khami chauh kha in submit dawn ani dar riat leh dar 12 inkarah in rawn submit vek dawn nia tichuan in lo chik chuan in thianga homework in pe lovin assignment in pe lovin class hi kan ṭin ngai lova kan in pe ziah ani vawiinah pawh drama kan zir anga kan in pe leh nghal dawn ani ziah chi te pawh a awm leh nghal ang chu chu vawiina ka pek cheu hi naktuk a rawn submit tel a ngai lovang kar leh ah submit tura kan dang a than chu a lak loh avangin naktukah chuan fel fai takin eh khami prose kan zir thar i thin i thin a rim elo tih doctor Hrekima ziah khami ho zawng kha in submit anga chuan vawiina kan homework hi in ti tel tho vanga in submit tel rih lo mai ang chumi in submit ah chuan in submit ah chuan in hming in class in roll number chiang deuhin in ti lang dawn nia PDF file in in siam anga in test na ah khan PDF file rawn ti thei lo ho kha a buai thlak lutuk a a in sa full nasa thei lutuk a check a buai thlak a chuvangin PDF file in rawn siam ula PDF file in rawn siam anga tah chuan in hming in class in roll number chiang takin in rawn tar lang tel dawn nia. Tin, eh tunlaiin hei hri avanga harsatna nei kha in awm ta a ni. Assignment ka rawn ti thei dawn lo, 4C ah ka awm, ka positive han ti vel kha in awm deuh nuk a ni. Khang kha inhriat tur chu kan school hian dan kan nei a, harsatna kan neih hian mahni kan in report lo va, parents ten an rawn report thin a, parents ten an rawn sawi sak thin a, khatiang khan in rawn tih a ngai a ni. Nangmahni rawn sawi lovin in parents ten phone call in an rawn sawi anga, Ka fapa, ka fanu, chumi khami a roll number chu chumi harsatna avang chuan a rawn ti thei lova tih kha an rawn report thlap angai a ni. Nangmahni rawn sawi a kha kan rinhlelh vang cheu leh kan pawm loh vang ni lovin kan tih dan phung a ni lova ni. Hetiang harsatna nei kha chu parents in an rawn report thin tih lai kha kan in remind a nih chu inhriat sa vek a nih ka ring. Nikum lamah pawh parents information zel kan lak kha maw? Kha kha inhrechiang dawn nia chuan. Naktukah dar riat leh dar 12 inkarah khami inkar ami chauh kha pawm tur a ni, a dang ami kha chu kan pawm lo vang. Chuan eh harsatna nei pawn khami inkarah tho khan information in rawn peng a, rawn inform ang. Chuan rawn hrilh na zawng, chhuan lam rawn siam na zawng kha kan pawm vek chuang lo a nia, a pawm awm chin tawk a kha, a case a genuine tawk a kha a kha kan lo thliar ve leh tho va. Eh entir nan. Ka sawina rei tawh a ni. Tuna paper size hman tur te hi, exercise book size te hi, hei tunah containment zone ah kan awm thar a, ka lei thei lova tiang chi ka chu chhuan lam tling a ni lo. A chhan chu kan sawina rei lutuk tawh a. Maw? Containment zone a awm avangin chaw pawh kan nghei lova, kan nghei loh dana chu kan ngaih pawimawh avangin mi tute emaw kan chah a min rawn tih sak mai. Chutiang deuh chuan paper nei leh nei loh te kha chu ngaih pawimawh leh ngaih pawimawh lo a innghat a ni. Hetiang chi kha nih vangin in case zawng zawng kha chhuan lam tling a nih chuan kan pawm ang a, chhuan lam tling a nih loh erawh chuan an pawm kher chuang lo vang tih lai erawh kha chu in tha dawn nia. Tichuan naktukah dar riat atanga dar 12 inkarah rawn submit vek tur aw. Le chapter thar kan kai anga Thangzawra drama kan zir dawn a. Hei pawh hi eh drama hi Online phei chuan zir a har khawp mai a, han ahh viau dan kha avanga in textbook kha in lo keu anga hei a thla ka la zel a, underline ho laia kha uluk takin in lo en chiang leh anga in underline ve leh vek ang a, khami kha mark khat leh mark hnih pu tur atana pawimawh te kan underline tam zual a, khatah khan in concentrate phawt ang a, chuan a tawpah. Mark li pu chi leh mark ruk pu chi kha kan la chhuak leh ang a, chutiang deuh chuan zir kan tum dawn a ni aw. Engpawh ni se hei a changtu pawimawh te hi in hre hmasa ang a, Thangzawra a awm a, changtupa chu chu Thingsei khaw tlangval a ni. He drama hi a innghahna chu Thingsei khuaah a ni deuh ber. Chuan Lalhniangi awm a, chu chu a changtu nu a ni, Thingsei nula. Chuan Lal chhungah a awm a, kha kha Thingsei khaw lal kha a ni ta a ni. Manghrima te, Zachhunga te, Rotawka pa te kha Thingsei lal upa te kha an ni ta. Chuan Phunga te, Khuaia te, Kapa te kha Val upa an ni ta a ni. Kanglova te pawh, Chawnghrima te pawh. Chuan Thingsei tlangval an ni bawk a, hau bulah a awm a, phungah a awm bawk a, an pahnih khan palai an nia. Chu bakah Thangzawra nu te, Thangzawra pa te, Lalhniangi nu, Lalhniangi pa tih te, Kalkhama upa te, Khualzin pahnih Zualko Lalhniangi thian te, hang ho kha a changtu langsar an ni ta. Director lo ni dawn ta ula, he drama chang tur hian mi sawm atanga mi 20 vel mamawh dawn tihna a ni. Tichuan a thawmthu tlangpui chu Thangzawra leh Lalhniangi khan awm a, an inngaizawng a, inneih hial an duh a. Tah chuan Chawnghrima te Kanglova te khanin harsatna an karah an siam ta a, an innei thei ta lo va. Chumi kal zel chu ni ta a ni. Kha kha a plot, a main plot a ni ta. Chuan chumi karah chuan sub plot a rawn inzep a, eh, Hetih hun laia Thangzawra te ho hun lai vela, Thangzawra kha tak tak a ni chuang lo va nia, a rawn beh chhan hun lai vela Mizo lal te leh Vai ho kan ti dawn a mawni, Sap ho zawk, Vai kha Sap in an awp a, British chhun hnuaia awm kan la nih vangin khang ho nena an inkar, an indo thin dan te leh Engvangin nge Mizo te khanin Vai ho kha Sap ho kha do an duh tlat mai, an phur em em tih ang chi te kha sub plot ang deuhin a rawn awm bawk a ni. Engpawh ni se, a ngaihnawm emaw ngaihnawm lo emaw zirlai a awm miau avangin uluk deuha kan zir kha a ngai a ni tih kha hria ila a tha ang le. Chankhatna, Lankhatna. Lan khatnaah khan thingsei thlawhhma a lo lang a, thlawhhma chu lo tihna a ni. Thlamah Thangzawra leh Lalhniangi ten chaw an fak a ni. Maw, in mithlaiin Vanapa Hall-ah te khan lut ta ula, drama chu a chan a chan tur a nia. Stage-ah khan puanzar an zar a, chuan puanzar kha a rawn inhawng ta a ni, in mithlaiin an hmu ta ula, chuan mi an lo lang a, chu tak chu lan khatna kha a ni ta a ni. Chumi lo langah chuan thlawh hma lo lang a, thlamah khan Thangzawra leh Lalhniangi tan te khan stage ah khan chaw an fak ta a ni. An ti ti a, Thangzawra'n Lalte in ni thluai fapa te chu engtin nge ni ta, thu thar an nei tawh em? ti a, Lalhniangi'n nei a ni mai ang chu, khuang chawi thla de chho lam emaw chu an tin tuah tak kha mawle. Lal thluai thluai fapa te kha innei an tum a nih chu, khuang chawi thla de chho lam emaw kha an tum a ni. Khuang chawi thla chu October thla. A ka pa chhingkhuma pawh a phur viau a ni ang, tun tum chu sial ngatin maw ka lawi ang a tih sauh sauh kha a kha chhinchhiah ula an dan lai ula. Chhingkhuma khan engin nge a fapa kha lawi a tum sialin a awmzia chu an inneih chuan sial a tal ang tihna a ni. Ni lo a fanu kha zawk ahh sial ngata maw lawi tumtu kha tunge ti zawng pawn a chhuak thei chu chu chhingkhuma a ni. Lalte Lalhniangi pa chhingkhuma. Maw a pawimawh lai chu Chhingkhuma leh sial ngatin maw ka lawi ang tih lai kha a pawimawh a ni. Thangzawran ka pa chu a van ka pa chu sorry ka pa chu a van nei teh e nupui reng a nei fel dawn mai tihah chuan zui pawh a zui rei bawk alawm le an inngaizawng rei ve tawh viau tihna. Lalhniangi khan nia a lawm hle a nih ka ring a, a nui deuh reng tawh mai. An va biak tur te an mit tha si a, mi hausa tihna a ni. A tirah phei kha chuan an huphurh teh asin, mahse le hei an rem chu a ni ta mai a, tia Thangzawra'n, E, engah nge han huphurh lem le? Ka pate aia tha zawng an awm chuang bik dawn em ni? Chhungkaw awm thei pangai, nun tha si an ni alawm le. Kei a ngaihdan phei chuan kan thingsei khaw tlangvalah hian a chhuan awm ber pawl a niin ka hria sin, a ti a. Ka laiah khan a changtu a character a rawn lang ve si lo, chanchin sawi pawimawh deuh awm ta, Kapa chanchin khan sawi ta a ni, inneih tum te kha maw? Chuvangin Kapa hming pawh kha chhinchhiah ula. Chu chu Thangzawra phei kha chuan a dah sang viau va. Thingsei khaw tlangvalah hian a chhuan an awm ber pawl a niin ka hria, a ti a ni. Thingsei khaw tlangval chhuan awm ber pawl a tih kha tunge tih te pawhin a chhuak thei kap a, a ni. Lalhniangi khan, Chuti em em zawng a ni lo vang e, mahse le Tea hi zawng keini chhung lamah chuan kan chhuan ve ber chu a ni a, ti an ngawi dun vang vang a. An pahnih khan an chungchang sawi lovin an naute chungchang an sawi hmasa phawt a ni, kapa kha Lalhniangi nau a ni. Chuan Thangzawra khan an ngawih vang vang hnuah khan Lalte an tia thil eng emaw sawi kha duh ta a ni. Lalhniangin eng nge a tia Thangzawra'n Lalte a ni leh keini ve hi le ti ta. Lalhniangin eng nge keini chu a lo ti a. Thangzawra'n a hei kum thum lai kan inzui ve ta chu nia ka rilruah chuan a tia kha pawh kha chhinchhiah ula engtia rei nge an lo inzui ve tak kum thum. Lalhniangin, Kan inzui ta lutuk e, i tih i tum em ni? a lo ti a. Thangzawra'n ngawi teh lo fiam thu teh suh. Ka rilru chuan insuih rem lam te hi hnaih ve tawh mai la tih ka ngaihtuah deuh a ni, a ti a. Lalhniangin, I ti tak, i ti tak tak dawn em ni? Keini te chu ti tak tak, ti tak tak ni la chuan ka nu leh pa te hnenah, a ti a. Thangzawra'n, Ti tak tak e mawle, i nu leh pa te hnenah chuan kan la sawi ang chu. Mahse nangma rilru hriat ka duh vang a nia ka han sawi ni. Vawiina kan pahnih chauha kan feh te hi remchang ka ti teh asin, a ti a. Lalhniangin, Kha, chaw hi ei zo hram rawh aw, kei chu ka puar tawh a nia, a ti a. Thangzawra'n, A ei pawh kan ei zo vang chu, ka thusawi chu min han chhang hmasa phawt la mawle, a lo ti a. Lalhniangin, Chhan chhan i ngai dawn em ni? Ka rilru te chu nang tluk a hre chiang an awm hleinem. Mahse tu tu te emaw hi an lo lungawi lo viau mai lo ang maw? Tia an inhre chiang viau va. Tiang khanin eh palai tirh lam inneih lam an hnaih chho va, an han in fiam chho vel a ni. Thangzawra'n teh suh e le chu palai rawn tir ve ta chawr pawh ni ila, nangmah chuan ngaihngam takin kan awm dawn tihna a ni. Eh maw, midang han lungawi lo tur te pawh an awm ka hre hleinem. Tia Lalhniangin, Nia keimah lamah chuan ven thawn tur i nei lo, i tan ka rilru ka lo pe diam tawh alawm, tia. Mahse, Mualveng nula te khan min haw viau mai lawng maw, hmanni-ah pawh an lawm a tel turin an sawm viau che kha, helai kha kan chhinchhiah leh a. Aaa, tute nge Lal Thangzawra kha an lawm a tel tura sawm ve kha Mualveng nula lam te. Chuan an ni kha an dem fiam ve bawk a ni Lalhniangi khan Thangzawra'n mai mai a chutin min ti bik mah ta che. Mahni pawh chawng hrim a nuin Laltei hi chu mo atan a tha mang e a tih zauh ka hria sin. Hang te pawh kha chhinchhiah ula an thik der ve a kha chawng hrim a kha nia. A chhan chu chawng hrim a nuin Laltei hi mo atan ka duh a lo ti a ni. Kha te pawh kha Laltei mo atan a duh ve tu kha tunge tih te pawhin a chhuak thei. Chawng hrim a nu a ni. Chuan Lalhniangin Chawnghrima nupui turin maw? a tia an nui dun a. Chawnghrima a duh loh zia khan hre ve ve a ni. A nipui hi hram loh lova hram hi ching rova ka haw ngawt thin asin, a ti zui a. Thangzawra'n a nih leh le, ka han ti mai mai a nia, mite hi an mit tha si a, tlangval tan nula tumah biak thiang lo awm hek lo. Chuvang chiah chuan a rawn ka hmanhmawh ruk deuh ni, a lai kha pawimawh leh ta. Thangzawra kha a hmanhmawh rukna chhan an sawi teh, a chhan chu Mite an mi tha si a, tlangval tan nula tumah biak thiang lo awm lova, chuvang chuan a hmanhmawh ru deuh a ni. Bia tih khan hetia inkawm lam a ni lova, palai tir tihna a ni maw? Tlangval tan chuan a tirh ve tawp theih, tu hnenah pawh tirh theih, mahse a hmeichhia be fel hmasa lova tir tawp chi te kha chu mi ang lo zia kha a ni thung ta. A theih thu ah chuan a theih vek a ni. Mi an mi tha si a, chuvang chuan Thangzawra kha hmanhmawh deuh a ni. Tlai kha inchhinchhiah ang a, Lalhniangin i thu thu ni mai kei zawngin thu ka nei ve lo. Ka nu leh pa te i dil thiam a thu ni mai e. Kha chaw kha ei zo hram rawh, chaw paih hi ka duh loh zawng tak a nia, a ti a. Thangzawra'n, Umm, ngei a ngam ta khawnge tunah zawng hmeh mang hlei lo pawn bar zo duak duak tawh mai ang, a ti a, chaw nawi zawng zawng te kha a hui khawm ta duak duak a ni. Tichuan, umm, Lalhniangin khaih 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 i ti tui hnai lo zo ve, i uang lutuk ka lo ti a, Thangzawra'n, Eng chuang eng nge chaw alawm le? a ti a, a bar zo ta duak duak mai a ni. Kha zawng kha lan hnih lan khatna a ni ta a, chuan puan zar a inkhar leh dawn ta a ni. Kan hriat tel tur chu drama te pawh kan la ziak ve mai thei a, drama kan ziah khan lan khatna ah khan chan khat chhungah lan khat chhungah khan thil hrang hrang kha a dah pawlh nuaih theih loh a ni. Tunah pawh khan umm stage ah khan mitthla ula tikhan an titi chho mawlh mawlh a, hetah hmun dang daih lan tir kha duh ta se a theih loh a ni drama ah chuan maw khatiang kha an sawi duh nih pawn an ti lang duh nih pawn a taka a chan a chang lovin chanchin sawi ang khan an sawi ta a ni kha tunah pawh thil tam tak kan hria a Lalhniangi te pahnih chungchang bakah Kapa te chungchang te Chawnghrima nu leh pa te Mualveng nula te eng eng emaw kan hre teuh a ni mahse khang kha Chawnghrima a ni lo. Lalhniangi leh Thangzawra te pahnih titi na atanga hriat vek a ni. Chuan khami chana kha puanzar khar hma khan felfai takin tikhan a chan vek theih. Chulai tak chu drama ziah harna leh a technical na lai a ni ta a ni. Chuan an titi zova puanzar an khar ta a, chuan chan khatna lan hnihna a lo lang leh ta a ni. Chutah chuan lo atang khan thlawhhma atang khan. Hetah Thingsei khaw chhung a lo lang ta a ni. Lal luh ka puiah Lalpa Lal Chungnunga leh Upa tlem tlangval dang nen an lo lang a ni. Lal khaw chhung a lo lang ta daih mai a, tah chuan Thingsei khuaah khan Lal chhunga leh Upa tlem Lal luh ka puiah luh ka pui chu Lal in kawtah khanin dawhsan a awm thin a, chu chu luh ka pui a ni. An rorelna leh an inkawm khawmna thin a ni. Tah chuan tlang au a lo lang tel bawk a, Lal khan. Ka thingsei khua riang ruang hei ang khua zo boruak nuam hi tu lalmah in an nei lovang tiraw hrima a ti a, a vai bel kha a rawn zu lat a rawn zu vat vat a ni. An khua kha thingsei a ni tih kha theihnghilh miah loh tur. Chuan mang hrima a lo lang a, chu chu lal upa a ni. Awm lo ang, an awm hauh lo ang. Kan lal ang pawh hi eng khua mah in an nei a zeng lah a ni lo. Keini upa te tak hian a sin nuam ti ni a lo ti a. Lal te leh upa te kha tlangpuiin Tunlai tawng chuan an in bawl kan ti thin a ni. Lal khan ropuia anmahni ai ropui awm an phal lo. Chuan upa te khanin ropui thei tur ang berin an chhuah a, hetiang anmahni faktu te kha chu an duhsak a ni. Tun thleng pawn mah min faktu na nana chu min hawtu ai chuan kan duhsak hi maw? Kha kha mihring zia ve a ni. Lal khan ni a dik a ni. Ngawi teh hrima ka lung a va leng em? Ka hmui fang tlangpui hian lunglen a keng tel nih i awm hi maw? Tia lungleng awm takin a kiu rul rul a, hla tak a thlir a, a chhing deuh sur sur bawk a ni. Chalan lal upa tho ah a ni a ni kha. Ngawi teh Thangpui pa, pasal tha ten lunglen thu te i han chham tak hial mai le, ngaih ngai ti tha lo ve a, a ti khalai khan thil. Question tricky deuh a lo chhuak thei a ni. Lal chhunga fa upa ber tu nge tih kha a awm thei a ni. Thangpui a ni. A chhan chu an fa u ber te hmingin an pa te khan ko thin a ni. Lal chhunga fa u ber chu Thangpui a ni a, Lal chhunga kha Thangpui pa tih te pawhin an ko thin. Awithangpa te pawh a hming tak Awithangpa a ni lova, a fa no a fa upa ber Awithang Awithanga a nih vangin Awithangpa an ti ta a ni. Khatiang deuh khan Lal chhunga fapa fa upa ber tu nge tih kha a fa upa ber chu chutiang chu nia tiin inziak lo mahse a chiang ta a ni. Thangpui maw ang te pawh kha inchhinchhiah ang. Lal khan ngaih tha lo lo ve pasal tha pawh kan lung a leng ve ni mai alawm. Samkhuih pah samkhuih lian fahran mai ai ni lo sum khaikhup lian fahran mai chungah a thu a sum buh denna. Tunah zawng sa pawh ka kap kim ta, thang ka chhuah a tih leh chuan tur ka nei ta lo. Amarawh chu Lal ropui inti ve ta fam chuan sai ka la kap miah lo mai hi ka than a mang e aw a tia khalai kha chhinchhiah ula. Lal chhungah khan engvang nge ka than a mang e aw a tih chhan chu sai a la kah loh vang a ni. Sa pawh ka kap kim tawh, thang ka chhuah tawh a ti. Sa zawng zawng tihna a ni lo. Thang chhuah tura sa kah ngai te ka kap kim tawh a tihna a ni. Ram lamah thang a chhuah tawh a nih chu. Mahse sai la kap miah lo kha than a, chuan mang hrima khanin, E, na lo ve, sai lo lal ching kim, chutiang mai maiah i thana tur a ni nem. Sai aia hlu fapa tlang hran thut tham leh fanu hei zat i nei a, pang dam him damin an awm a, a bak enge awm chuang khuain kan chana a ruat hi a tawk mai a tia kha kha pawimawh leh tan in chhinchhiang a, lal Rilruna kha Manghriman engtin nge hnem? Sailo Lal ching kim chumi awmzia chu Sailo Lal zi ding tihna. Sailo Lalpa khanin Sailo ni lem lo Lal fanu, hnam dang Lal fanu a nei thei a ni. Chuan a fapa maw a fanu maw kha Sailo tho a la ni ang Lalthla nih vangin maw. Mahse, Sailo lal ching kim a ni lovang chu chu. Chuan Sailo leh Sailo an inneih khan chu Sailo dik tak an ni khatiang kha Sailo lal ching kim chu nia, chu chu an induh ngauh bik thin a ni. Tha nat tur a ni lo, Sai aia hlu fapa tlang thlan thut tham heti zat a nei a, khami awmzia chu an fate kha an lo puitling a, an khawbul velah khan lal in an indang thin a ni. Chuan Lal khan fapa nep deuh a hran pah a, rorel ve tlak lo te pawh khan nei ve thin a ni, fapa nep deuh hlek maw? Chuan Lal chhunga kha chuan chutiang fa nei lova a fate kha lak tlak tak tak a hran pah a, tlang hran thut thei thiau fapa tha tak tak kha a nei ta a ni. Chuvang chuan tih leh chuan tur hei aia hlu awm chuang lo fanu ti zat i nei bawk a, dam takin an awm ila hei bak engmah awm chuang hlei nem tiin lo hnem a ni. Chuan Lal khanin chuti lamin maw a nih zawng a ni viau ve a tia a rilru na te pawh kha a ziaawm huai huai a ni. Kan sentlang palai te kha an thawh tawh chuan upamin Zachhuma leh Rotawka pa khan Zuko, Rotawka pa Zuko nghal la a ti a, khalai khan inchhinchhiah tur chu an upa te an mikhual te kha khawi lam mi nge Sentlang lam mi an ni an palai te kha inchhinchhiang a, Sentlang chuan Sentlang upa te ko tur khan tunge a tirh tlang au chuan tlang au khanin Sentlang upa te a koh pah khan tunge rawn ko tura a tih Zachhuma leh Rotawka pa ang ho kha inchhinchhiah dawn nia. Khami lanah khan china kan sawi a sap luta kha Vairun chungchang khan sawi dawn a. Tah chuan Lalchhunga te khua Thingseiah khan Sentlang ho an lo kal a ni eng emaw sawi turin maw. Chuan Kalkhama upa pakhatna in hmu teh reng e kan hahdam tawh e kan Lalpa in thu eng emaw min chah nual a khun deuh taka sawi ho chi pawh a ni ange an tia an rawn kal chhan kha. Kalkhama upa Sentlang upa te khan an rawn sawi ta a ni. Chalan, in lo chhuak ta sa sa kan Thingsei khua hi han chuan ve teh u. Enge, Luhkapui pawh lal in tho alawm le, a boruak pawh a thiang nge nge ang chu, ti a. Luhkapuiah khan Inchhung a rel lovin luhkapui a rel tur khan an sawm chhuak a ni. Lal khan, A ni tak e, hei in lo kalna lam a hla a, thu pawimawh tak in rawn keng a nih hmel si a, ko kim deuh zawka kan inngaihthlak theih nan kan inkoh tir mek e. Khata pawimawh chunga tinge an inkoh chuk chuk a chhan chu ko kim deuh zawka an thu lo ngaihthlak a, rorel a duh vangin a inkoh khawm tir a ni. Chuan Sentlang upa Kalkhama upa khan a tha lawmin pasal tha te awm ve thei phei se chuan duhthusam chu nia a lo ti a, Mang Hriman Val upa 2 khat chu an awm ang. Changte kuamah tumpang chal beiin pasal tha an liam zo va, mahse an aiawh tawk zawng an awm ange a lo ti a. Chu Vairun chungchang an rel dawn avangin a tha thawh tur tak tak pasal tha te val upa te kha awm ve se an duh a, mahse khatih lai khan pawimawh ta a ni. Ngatinge an awm loh, an bo duak an tih chuan Changte kuamah, chu chu Changte lui kamah tihna sawtah Sialsuk bula Changte saw maw? Chumi lui kamah sawn an kal bo zo a ni. Enge ni an tih an tih chuan tumpang chal bei turin an liam bo zo a ni. Khatiang tumpang chal beih kha a harsa a, lang a va tih chi ni lova riakin an kal thin a ni. Chuvang chuan an bo deuh duk. A question a chhuak duh viau a ni. Chuan Zachhunga khan, E, eng thu nge ni ta le? Hei khawi lam kual tha nge ni? A rawn ti lut a ni. A rawn luh khan maw, Lal khan, ka nau kalkhama khua Sentlang upa te nih hi a ti ta. An sawi chiang ta a ni. Khatianga rawn palai te, an mikual te kha Sentlang Lal upa te an ni a, Sentlang Lal chu Lal chhunga nau kalkhama a nih chu kha pawh kha chhinchhiang chu khawi inhnaih te an ni. Khami te 2 kha chuan thut hmun a an rem ve leh a, Rotawka pa khan a ni maw khual tha tak zawng zuk ni cheu a, nizan lam khan Zawlbukah han ri deuh ham ham kha ka hria a, mikhual a kang e an tih te pawhin ka hria a, an infiam in naute an lo fiam a nih dawn chu a ti a, mikhual a kang e tih awmzia chu Zawlbukah khan an inbuan a, mikhual zawk kha an pawm kang tihna a ni. Aw chuan khawtual mi a chak lo zawk a tan chuan khawtual mi a kang e emaw chumi chu kang e an tiang a tiang khan an infiam thin a ni. Kang ni lovin kang inpawm kang Mizo inbuana inpawm kha. Lal khan, Awm dang love, hei kan upa te thu rawn ken hi a ni a, an nin han that sela ti hian zing fimah rilru dai raiin kan ngaihtuah ang chu kan ti nih hi tia val upa lama hawi a phung a, val upa dang an awm bawk em? Tia phunga khan an ram chhuak zo va, Chhawna lah rul tuhain a chu a, a ka chhinchhiah ula, Chhawna kha lal val upa pasal tha a ni, rul tuhain a chu a, a tlu der mai. Lal thu han ngai chang pha tur chu China te thian za ho pawh an awm. Lal thu han ngai thla pha ve tur khami nia awm kha China te an ni, China te thian maw? Chuan Chhawna kha an khuah khan a awm lai khawchhungah a awm pasal tha mahse rul tuhain a chu a han chhuak thei chi kha a ni lo a ni. Tichuan Lal khan an ni chu lo tel ve sela kan thu hi ngaithla ve hrim hrim sela a tha ang a tia koh tir ta a ni. Chuan Zachhunga khan a ni tak e, khawnge thu kan inti nei deuh anga a zing thang thang deuh bawk a, kan thu ngaihthlak tur a pui tham deuh bawk nen zu pawh i in lo mai ang u, i kai chhuak lo mai ang u a ti a, Lal khan upa min thu chu a dik e. Tite hian do la lovin kan lo lo awm rei ta a, kan tlangval te pawh hianin han inchhin chu an hnial em lovin an inhnial hnial lem lo viauin ka ring. Engpawh ni se an upa te hi an kan upa te thu hi an ngaithla phawt mai la a ti ta a ni. Khalai kha pawimawh leh a, Lal khanin ra lei do neih emaw ral va bei kha an a khua leh tui te khanin duh turin a ngai. A chhan chu lei do nei lovin an awm rei do la lovin chumi awmzia chu hmelma nei lovin tumah do nei lovin an awm rei ta a. An tlangval te pawh khan eng ang taka huaisen nge an nih pawh hriat lo a ni. Han inchhin pawh an hnial lem lo viauin ka ring a ni a ti a nih chu. Chuan Kalkhama upa pakhatna inchentlang lal upa khan kan tlangval te zawl buk riak chu an zin chau deuh nen an mual pho mai awm e a a ti a, an mut rei lutuk kha hlau a ni. Lal upa te khatiang an zin khan an mamawh phur turin an khuami tlangval te kha an hruai tel thin tih hriat tur a ni. Chala khan e khai khai ngaihtuah reng reng suh kan tlangval te hi chu lamah chuan an beng var a nia, a fiam pawh an fiam anga, duat pawh an duat anga, an ngaihtuah awm lovang a lo ti a. Lal khan khaile khu phunga leh a thiante pawh an lo lang a, kan thu chu eng ngaithla ang u hmiang an ti a, kalkhama upa pakhatna khan chhe chhuak ta a ni. A ni e, a thawm thang va zawngin lo hre tawh anga, kan pu Suakpui lala khan mi ngo ho kha eng emaw ti tiin kawng a lo zawnpui hram hram thin a, an pawng pawrh lutuk tur ve nan a ti a ni ber a. Tunah lah an inremna thuthlung pawh zah zo lovin kan ram min rawn nek zel chu ni ta mai a. Chuvangin kan Lalpa in heng mi ngo ho hi a ngaimawh em em mai a, an lo pawng zel tur dan nan a run zeuh zeuh tur niin a hria a, Lalruma te chet dan pawh kha in lo hre tawh chawk anga a rawn ti ta a ni. Lai kha pawimawh ta em em a, tunlai kan boruak nen pawh in mil a ni. Assam nena kan inbuah buaina chungchang vel khu maw khulai tho khu nia heta an sawi hi. Suakpui lala khanin mi ngo ho kha engtin tin emaw remna kawng a lo zawnpui a ni. Maw? Chuan an pawng pawrh lutuk tur, an rawn nasa lutuk tur ven nan khan a ti ni ber a. Mahse, tunah chuan an inremna thuthlung zah zo lo khan sap ho khan an rawn nek an rawn nek ta mai a ni. Chuvang chuan an lalpa khan, Sentlang lalpa khan maw, mingo ho kha ngaimawh ta em em mai a, an lo pawng zel tur dan nan khan run zeuh zeuh thain a hre ta a nih chu. Ka lai vel kha pawimawh vek a ni, chiang deuhin zir ang. Chuan Lalruma te kha an lo che hmasa nghe nghe a, an lo zu run tawh a ni, an che tha viau bawk a ni. Vai zu runa che tha ta te kha Lalruma te an ni. Lalkhanin chumi chanchin chu, Lalruma te chanchin chu hre nial nual bawk e, sa sal pawh an hawn an hawn nual an lawm ni, an sal man pawi ho hnena an hralh pawh an hausak phah nasa e an tih kha ti ta lo hre chiang viau a ni. Sal leh eng nge a ni? Sal leh sal leh sal leh lu hriat hran tur nakinah kan hetah ah a pawimawh chho dawn a, sal chu a nung chungin a ni. Sal lu hnih a nih chuan mihring sal tur a nung chungin pahnih tihna chuan lu hnih a nih chuan mitthi tawh an lu chauh pahnih tihna maw sal chu nung chungin lu chu lu ringawt chu ah hmelma te lu sawina a ni khalai kha nakin an hre hrang dawn nia pawimawh dawn a ni Lalruma te khan sel an hawn nual a chu chu pawi ho hnenah an khalh a an hausak phah a ni Kalkhama upa pahnihna kha a lo tawng ve leh a hausak phah teh reng ang chu tunah zawng ro neih that lamah chuan an hmai a uang hmai uang chu inti thei ah. Hawi sang tihna Lalruma te kha eng chungchangah nge an an hmaia uan viau, an hawi san viau ro neih that lamah a ni. Chuan kalkhama upa pakhatna lo tawng ve leh a, aw le, an sawi zo phawt ange, tam pawh a ni tawh lo, a ni tawh lo, chutiang chu thil awm dan a nih vangin kan Lalpa chuan a unaute a hrawng khawm mek a, chu chu a unaute kha a rawn kual vel mek tihna, ka u ngaihdan ka hre hmasa duh e tiin min rawn tir a nih hi, a ti ta a ni. Sentlang lal kalkhama khan zu beih a tum a, sap sap ho kha umm tah chuan a unaute khawbul vel ami te kha a thurualpuia sawm kual a, a bik takin a u lal chhunga ngaihdan kha a hre duh a chuvangin a rawn tir vang vang a ni. Lal khan e chutiang a nih chuan sawi tam a ngai lo ve, kan lo ngaihtuah nasa viau tawh asin, in lo kal hlauh chu tihzia e engkim kan inbuatsaih ru sauh sauh tawh alawm a lo ti a ni. Kalkhama upa pahnihna in chutiang a nih chuan kan thu rawn thlen pawh ngaihtuah zui chiam ang zu ngai lova, a hun thu zawng engmah kan la chiang lova, thal va ek char lamah pawh ni thei e, a ti mai zawng a ni a, inhriattirna ni khu a la tlai lova nge, in tlangval ral hrat rual 20 30 the thaw an tel ve chuan Thingsei khawpui hming thatna tham zawng an hawn chek ang ti ta a ni. Khate pawh kha chhinchhiah vek ula, tikhun ngen an tin zawn thal va ek char a nia, chuan Engzat nge tel ve tura an beisei an khua atang khan, Thingsei khua atang khan, tlangval ral hrat rual 20 30 vel chung an tel chuan an khaw hming thatna tur a chu hang te khan an hawn thei tur a ngai a ni. Ro tawk a pa lo tawng ve leh a, an zu ko a kha maw? Chung thu chu Lianphunga khaw lam hian an hre vek bawk emaw, enge maw an ngaihdan ve reng le? An khaw bulah khan an unaute leh an thian tha tho khua lal an awm a, chu chu Lianphunga kha a ni ta a ni. Chu chu. Saw sate ek sate ek a lal thin chuan a lian phung a bung pawh a awm chu maw sawmi lalpa saw a ni kalkhama upa khan hre diam tawh e zen leh silai mu tur thir hlum te an chah a an inbuatsaih sauh sauh tawh asin tun ang thil hi zawng ram hum halhna thu hla a ni a diau mai mai chi ni lo tih lian phunga te kha engtin nge inbuatsaih ve an tih chuan zen leh silai mu tur thir hlum an chah zen an ti thin a zen tih loh tur zen. Zen, silai kah chhuahna a hlo a kha zen a ni. Chu chu tunah chuan vai siam vek kan ring tawh a, hmanlai chuan Mizo khanin an siam chawp thin a ni. Chuan silai mu tur pawh kha an siam chawp tho va, thir hlum, hetah Mizoramah hmuh tur a awm lo va, a thir hlum tura kha an chah thin a, chuan an siam chawp thin a ni. Chutiang chuan Lianphunga khua te pawh kha an lo inbuatsaih ve nasa a ni. Lal khan Vai ho hi enge maw an dinhmun ve leh hmana kan kah kha chuan tam ve viau te khan an sawi a, kan tlangval te kah kir zawh loh khawp chu an awm em dawn emaw ni le tih an hre lo hle a ni. Vai tam zia kha maw. Kalkhama upa pakhatna in awm teh suh e, an mi ngo ho hi kan kah hlum pheuh pheuh chuan an dawl mai chuan a rinawm, in unau za khaw tlangval in tel khawm tana han eng helh thamah zawng kan ngai lo a ni. Tia chhungan A dik ang vai ngam loh chu thu a awm hleinem, kan nawr tawm tawk tawk mai ang chu, a ti a. Lal khan, Umm, chutiang chu kan thu ni ta a, phunga lo hria ula, ka tana sal lu hnih hawn thei an awm phawt chuan silaiin ka tlan zel ang. Tlangval ho kiangah in lo sawi darh dawn nia, ti teh u, inchhung lumah i insuan teh ang, kan upa te pawh zu kan la zuk hman lo va, a ti a, inchhungah zu in tur an lut dawn ta a ni. Khalaia pawimawh kha Lal khanin chu vai run turin an in thu an ti tlu ta a, tah chuan a tana sal lu hnih hawn thei an awm chuan silaiin ka tlan zel dawn a ni, a ti. Chu sal leh ral lu emaw mihring lu a inang lo kan tih kha, sal lu nih chuan a nung chungin sal turin maw chuan ral lu a nih chuan a thihin lu lawngin Ka lai kha hriat chhan tur a ni. Sal lu hnih a nih chu ral lu ni lovin i ngaihpawlh nasa thin lutuk a, chuvang chuan ka rawn sawi chian viau a ni. Ral lu leh sal lu a inang lo. A tana sal lu hnih chu sal tur mi pahnih rawn kai haw thei chu silaiin a tlan zel dawn a ni. Silai khan dinhmun pawimawh taka a luah dawn avangin he drama ah hian silai khan dah pawimawh ta a ni. Chumi neih theihna chu Lalchhunga'n a tana sal pahnih rawn hawn thei chu silaiin a tlan dawn. Lal te khan lal em em a, an ral lak sum engkim kha lal ta vek a nih chuan lal kha a fel viau a, nei rawh u a tih chuan an nei ang a, a tih loh chuan lal kutah khan a lut vek tur a ni, kha te pawh kha hre ta ila. Chuan sal an rawn hawn pawn a neitu khan a nei mai lovang, lal hnen a lut vek ang a, chuan lal khanin silaiin a lo khul dawn nih chu. Phungan, Khatiang kha kan lal thu nih ngat chuan silai hlawh theihna remchang a ni ngat mai le, tiru Thangzawr khuaia i ṭin ve phawt ang u, tia an kal kiang ta a ni. Umm, khami chin kha kan duh tawk ring a, e, a next, a next ah chuan kan chhiar kil kel tawh lo vang, kan sawi deuh puat puat ang, chuvang chuan in homework tur chu in rawn chhiar chhuak ang, in rawn chhiar chhuak vek ang. A drama hi uluk deuhin a thawnthu tlangpui hre turin plus chumi leh khami chan khatna lan khatna leh lan hnihna atang khan lan khatna atangin leh lan hnihna atangin eh a mark khat pu chi leh mark hnih pu chi kha question panga ve ve tal tal a nih chu a tlem berah panga ve ve chutiang chu in rawn la chhuak ang mark khat pu chi emaw mark hnih pu chi emaw kha a chiang em. Lan khatna ah panga tal, lan hnihna ah panga tal cover kim turin khatiang khan homework a ni. In rawn ziak dawn nia chuan a tawpah mark lipu leh mark ruk pu chi kha a hran pahin kan ti leng a. Eh khami kan zir chin kha kan underline ho phei kha chu in by heart vek ang a, chuan mark khat leh mark hnih pu chi ang chi khatiang a chiah chiah hriat ngai ang chi kha in hriat theihna turin Eh question panga tal tal a nih chu aia tam pawh pawi lo ka ti ang kha in lo la chhuak ang umm kan duh tawk ang a assignment kha kan in remind leh lawk ang naktuk dar riat atanga dar 12 inkarah submit tur a ni a exercise book ah intianga in hming in roll number in class chiang takin in tilang anga pdf file in in rawn submit ang rokhawlhna bik nei harsatna in awm chuan inchhung ka in harsatna an rawn chhui anga. Message lovin phone call in chutiang chuan in rawn ti dawn nia aw le duh tawk leh phawt ang.